Awle ah hei video thar nen an lo kir leh tawh e vawiin chu thang chep kam thar ho kha hei en dawn ila khi lampang a lu lampang chu ah vawiin ah bu chhek an lo awm leh hlauh mai a a beng chheng mai bakah kawng bul te a ni bawk sia a lo awk lo vek a chuan hei hetah hian hei chepa a lo awk hlauh mai a hei a thar lam tha khawp mai hei eh. Nei ala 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 zawi vek amah pawh hi maw hei kan han la chhuak ang e a thar lam lutuk hei a awm upa ho chuan awm an duh khawp ang chu umm a ngul hi khauh deuh hlek a tin mahni a han tih chuan tlem in a buaithlak deuh hlek ang maw hei he pui khawp mai hei chepai kan awk khat khawp mai e hei a thau a ping tan mai hei. Khawih hian thau leh thau lo chu hriat ve hei a nem nuk a e a lawmawm hle mai hei hetah hian a lo awk a helai hi ih englo hmun a ni a hei aidu hmun leh japan lo hmun hei japan lo hrui te khu maw ka ti fai chawp a awh duh lo hmel hmel nen a awk ve hlauh mai a lawmawm thin e ni video dang en leh ang aw. Chuanin hei thlang lampangah kan han chhuk thla a helai hi a nia khu khu lai khuan ni leh bawk a khu khu lai khu ngul maw khu ber lo a thang hi ka la kam tlem a ka kem dawn a vawiin bak chu video ka rawn dah thei dawn rih lo va inrinni velah daih ka rawn kir leh dawn tawh a hei thlang lampang chu lo uak lo pang mai awle ih video dang thangchep kam dang kha. Kan en leh dawn a ni. Awle hei thlang lam fiah te mai ang maw hmun dang kan kam ang khanin hei kan insan dawr a kan en phei nghal mil mil ang aw. Awle hei tah hian sazu eh a duhawm reuh ve lo awk khawr mai a la nung deuh e ngaw la nung tlat mai kan ti thei lawk ang e aw. Awle hei kan han ti hlawm zo chiah a thisen a chhuak em chhuak lo ve hei a tep chho a ti chhum daih mai a hei eee a tha dawn tih hi chiang lutuk hei ni nuak nuak mai sazu hi kawng a awh hian a nung duh riau mai a hei eee lian tha e per pawr mai na lawmawm thin e hei eee a nu a nih hmel a. Mizo pawl kan tih ang chi kha an ta ni ngai duhawm tiu teuh khawp mai an bel ching la ka hum tawk vel fur ni hei lawmawm thin teh e dang in chhunzawm zel ang aw. He lampangah hi en leh dawn ila heti awk lova he lamah pawh awk lova dang hi chu awk dawn lo ni ang hetah pawh awk lova heti lamah pawh chuan he lamah pawh awk lo leh a helai chu an la awk dawn tho tho kinah chuan maw per a per duh ropui sia e hetah hian hei sazu lo awk leh e hlauh mai na hei hei chu thi tawh chiang a hei chiang bel bawlin thi tawh a hei chu nung tawh lo fe e kan han phawrh ange hei chu zupawl aw zupawl dik tak a ni kan han phawrh chhian phawt ange. Sazu hi chu awk zel phawt mai la a sual loh ber mai ni ni thang chepa hi hei a te ber chi kha ka hmang a maw size te ber chi kha a zakah tak hian awk a duang pawhin lak chhuah that theih lova hei hei awh dan hi mak lutuk heti mai tur kha a ni. Ni het rawh aw han stand anga kan la ange hawn kut pahnih loh chuan a buaithlak em mai aw tikhan aw han kan la ange mai mai hei hei hi a inherh vek a heti hian maw. Aw hei tin hei hi a inherh chhuak vek a hei thil ti tur hi ania hei mi a thei helai englo pawh hi alo awm chho va awle ka la zo ve hei umm ka la zo ve ka la zo ve e hei. A lian tha khawp mai hei pawh hi hei ei tampui a ni lo zupawl aw zupawl lian tha tak mai nia hei a lawm khawp mai a awna rei tawh a hei thutna pawh ke pawh khawng deuh vek tawh hei a bel tlung tawh a eng vel pawh hei maw a lo bel vek tawh a ni hei heti mi hi a lo chhe bawk a hei mi hi hetah han nawrh phei tur a nia khutah khawn maw. Khu ku lai khawn awle hani ta se khan thang chep pen chu kan han zo ta a kan han la kang ve hrim hrim ang e khanin thang chep pen chu kan han zo ta a inrini lamah emaw ahh hun remchangah inhmu leh theuh kan tum dawn ni aw in vaiin i hman nuam vek awle.